tuna hianin Millennium Center atrium match na hnung ber tur zan in ra an match na hnung ber tur tan ani dona seeded number 1 Zonuntluanga electric veng le number 10 Laltlansanga te aning khel dona tuna hianin an tran chia tlanana break a break luta anni pani national pokal to ve ve ni a alu thlai mai thlana amaro chu kha chu phal tlat mai kalau mu chiang lo tu na khan lo miss kiu nge eng tin nge kalau shalowa mara chu Tekawka na placing a tikhan kiu bola du na danga azawangem bola open tharo pui box ya avan thate reng em Tekawka tan 7 set turin bola van tok ve avan tra em Tekawka chu apating hi dik tlana poi pating dik ber pola so yenia Tekawka frame khatalak ta phot mai khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department huaya subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise ala tuna frame ni na akal le don me ka Tekawka na break dona Tekawka hen 10 in frame khat in lead me ka ni puak thal he mai ma se dry tlat mai a tlanatan nar sa omlo in ka ria okay athala tukrugot tu atang khian 3 set fuang empty zokani ein set fu lo deuh emani le o tlana zokhi lung le lam u nau te khanin lo enem le o kan se lo explore Mizoram channel atangin life ni chi lo win ti khanin kanon da zela Tekawka tan middle pocket all sam de tuk khasu in set
sual ve deuh mara chu thil har ani lo a next tur hi ani zawka tlana hi ti hianin Tekawka tan khianin tin nge ti don kan hrelowa midila khian kat ngamangim kat chu kat phain ka hria tlana tan zawna chan som ta e ka chu van lut teuh ve lut seng chuanin that dawn te reng nen potting tha pahnih an nia a ball koi dan chu van tok ve a tha hle mai rồi sẽ thêm ball thôi hồ la a thà răng mai follow ball khana kal pui don zo ke mokol hote avan lut thin em angil mel ve avan pull back tha em kha chu pull thal tuk ball noya hol fu de tuk ronga tu ni kha chu tikhan Zonuntluanga true tlana 0 ani frame ni alata khovel pum huapa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei vele ta an tractor le man ro sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise frame thumna ka le dona tlana lunglei in a break don ani break thole mai amaro zu nai ne ro chu chelo ang rang okay en tu ten kan lo theta tan a break na big hi kiu hi a san te hi kan nei ya ti kha kan lo shet tan alu thal he mai a try don in ka hria 9 nai na hanin atum kop don mo lo thia achu
lo kang ang rang siat ko katan tilor sa ni ngim le o an deu lakani mela Chale tuk rongot Engel dong om lowa khi a try don ni khi 7 atangin 7 ball atangin 9 chutlu hi chuan zo ni mai a maro chu ai in off ang ti chu hlom ve tho mai cue ball ada thale mai kha chu tlang tan chuanin draw top bang hisap pada thale tuk rongot resala ka ngai covering a khi tikhianin Tute mani chuan ni tuna aman hi a in kokal om ki dal chaw na ten te lu thalu tukro tlana tika chuanin 8 ron lu ta ni chuanin 9 omna thato ro puisi a khoi tang pon harani to lowa tivele khau mai ma se snukin kashia alang tlat lo mai tika chuanin tlana tan chan sa thle mai jump tu mani khi jump kiu ala tlat mai a jump fu a follow ni chuanin maro chu cue ball le 9 in kar khi zim me avan thave kha chu jump thale tuk ringot khianin 9 ball chau om ta maro chu tiu ball hi bit ang renga lu ta ngem lut lo ngem lo en teng tivele khau mai midilat kal thalu tuk ringot tan bel chung sa ngani ta ani yang level a chuanin khing chu lut turang ngai chu ni kana frame ron level a tikanin frame ni frame cut ani khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei vele ta an tractor le man ro sang te hi agriculture department nuaya subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise
ole tuna frame li na kal don me ka Tekawka na break don na ava break tha em dấu thêm em ó bỏ lát thật lẽ mày uan lu ta chu khi ở thà rau bụi mấy xí ạ truy lu trả mà rót sú cal sủa sét phô ta tiền có tí lộng thì nè cho nào rồi địch view rồi mày mà rót sú successful đâu đâu em chú a draw lu chu na fuang ma ro chu kha bu thal tu rangot kha chu van miss ho ang reng karin ain kha chu easy ball a kalo ngai to a Tekawka tam to khianin ma ro chu kat ve phang chu ngai don ni khi apan lam chu ngai ve ni khi kêu ball khi he lama ron lut ta jok dei me kha vậy beton nó sắc sắc về mi để nó cắt đồ này lát thì về lệ miss về lệ corner pocket tum đồ nó lutak mo luta Zonuntluanga electric veng in frame thum malatani khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise ole frame tan le don chia tana break ania Tekawka electric veng in frame thum ala to tlanan frame khat ala tikhanin a break lu tamaro chu up adule a push theya o tiang chi khana ti thei ni ma sa snook atumin ka ria snook talo
pot lut te em tanatan nakal pa nga in ka hria alangin ka hria salang lang lo tak phol ai chuan lang han holi chu anuam bik rim rima tum turom lo te top ai chuan cái bol khi bệt đệu lấy cái này khi mà là cái bol khi hành bệt lâu đệu sao chuan control thấy ni sang chuan in nine khi try thấy tur khi nè en vang vang mày tiếng nghe thì đời lâu en tiếng tụm chu này nè bol nói thiền biết là chuan là hồ lệ ô để đây ta snook để ta đi mày tụm lục đấy win bol lòng lâu nó đã tắt mày wana langa mi dila chuan ka phang em le o phani kha thale tu korangot ka chuanin Tekawka tan chuanin zo an le deuh tawh main ka hria ka chhut dan chuan ball open tha a ti sual viau te ani lo chuan thia tanga 4 khi set fu ni ngot chuan ati le to enga tinge mani le tikhan tlanatan ani po tana po 3 khi aron lut fu ni ngot chuan in 4 khi thalu tuk ringot om na khi kha ka sayang chi tuna tum tur khi bet angrenga maro chu bet po ni se 7 a khin har san na om ton lot kan soi zo man lo chia chi 7 chu set trasin le adik reng bol bet tu ko hol chu har ve bokani kaya warang khilai thave kha chu 7 na chho na turin kong ol ro pui dang hal buksia ekhei kha chu bel chung sa ni to zo về để thì mày đó nè tuần hồi lại mấy tuần hay lung lì number 1 thì lại mấy cái này và hắn cho em khá chú ball cản đàn bỏ tóc viết mày frame thum frame ni in anh in chầu mẹ cái này
khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise. frame tum frame ni in Tekawka na lit to a tuna Tekawka na break vele don chi ani break lu thakom me a tuain kêu bol chu da bet deu ni khe alu thau mai kha chu kêu bol ava bet thin ve o lu lova maro chu kal luin ka sia 4 ball khi akal lo tlat mai tu tur chuanin a chhut nuai ngai ni khitlan na tan khian tlan tan kong in chu tur chuanin pathum chhut khi ngai angai ni mel chudik tak mo lut love tigan te ko tan po chut thau ngai van ang ve akal mấy thế ni ô kal chi ni khi kan om na angle trong hian ten screen trong en kan lo nia ten comment tu ta chuan chu thiam lo hara a table kan nei chil to thin si lo mi lo se thiam mula tikhianin 6 to 7 a chut lu chuanin da bet le dei me kha chu poi ve do mai thei ni a bet tlat me a angle om ngang lo na a pot do ne phal chuan a ri tho maro chu tlan tan ol sam don tlat mai han kan zeu se lu chuanin 8 a in hong tharo pui bok sia reng kha con na rapo kala mil be ka ta po kala du na zo ka ne me lu chuanin avan lu tha emaw kha chu tree khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani
Mahindra Tractors by Zonun Enterprise. What's that? Frame thum ve ven la to a tikhan in tlanan break ve le don chi a an in khela mu nom hle mai Tekawka no one middle try don ne khati zong zo kha ni kha lo tum a fu thal he mai tlana following maro chu Tekawka tan til har sa om lowa mal sam zong in thilo kala ni maro chu chu tu bol hi a bit ada hianin control hi ar thina a har thina chu chu a boi thak na ber hi nia amaro chu kha chu kiu bolak hianin chok akai tam thinin bal akai tam thina engama tiang wang chuanin suk fai tir kha a thei thina kha ahan ti lokani kiu bol control thei har thina chok te kan ta thin siat tipa chuwang chuanin han ti lokani kha lu thon he mai amaro chu 6 ki alang don lo in ka sia alang ani pan setting emaw kan om in angle tung hi chuan pan ma zo ka ni kho tlan tan rolu chuanin ati de dei mai kha chu kalpa ngai ang chu ni ma ro chu apan chu ngai ve view don ni khi Tekawka tan chuan sakal chu ni lo ma ro chu snook han ti te top tur chu ni lo mela polu te tuma kha cái số nó ban thiểm cho nên road lụt thấy rất là này
Snook lawa. Tingnya ti don ni. Ni hile. Kachu jump ani lo zonin bounce. Kashana akal ti rangai don ni ka. Oh, avan tra em kachu. Kalau dewin kasya. Rồi salak rangai dona. Atung mang chu ni lo mel. Handa be kha tum chu ni mel ma ro chu aduai na zoi ni kha. Avan lut em kha chu. Brown ball kal tha. Oho. Ma ro chu Tekawka tan athlep ani lo chuanin đã thà vậy lại thấu mày tí là sakal pa ngai chu ni three ani tua aning lau ton deuh to nge mani le o atira an game kha an phatalo tlat aning lau ton deuh an phim khur dun to chho tlat maya avan lut tha em kha chu Tekawka hemi hi aron lut aron follow thani chon na ni thadon ro pui lu tuk rangot tikshanin 9 na ngai to mi alawa tikan Tekawka 4 nia sana 3 ani khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei vele ta an tractor le man ro sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise. Mets ton le ania tikhanin Tekawka 14 ma soi me ka a break ani boka tichuanin break luta tinge diesel don o kha chu lut lo ni kha tlanatan avan thadon pam em lut tholu tuk ringot corner pakata atuma
shove ball open tharo pui box ya tikhianin follow ball khian kan tir chuanin 5 khi ka sayang che khan athalu tuk rangot 6 atangin 7 9 8 alut to a zo mấy về mèo lẽ mày khá chú thì khá nên tận là 4-4 này deciding khel anh yang khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhawpchhuah thin ani Mahindra tractors by Zonun Enterprise. ole tihian deciding match khel tur ania deciding frame a hian in tlan break dona 4-4 nia ti chuanin tanan break e apuak tha hle mai Zonuntluanga hi tuna ranking a hianin number 1 top seed nilai ania chuan tana hi lunglei number 1 nilai nia zole lunglei number 1 in tum ania deciding an khela a hmu dam hle mai comment dan tur po kan thalo lek lek thina lo longin ka hria kom na angle atang hi chuan alu tani chuanin azro chu 3 ball khi a set full lo deuh hlek adin ka hria hanin set fu seng chuanin 6 le 9 hi anin cho be em khop le khala jam done jam fu le theng ma chu le chin ka chuna jam fu a jam lut pap mai a avan teu aron thriat dei mai sakal thalutuk ang chi ang kha ron thriat dei mai khang ka chu a lo om ni 6 le 9 ka ain cho be lu tu ka 3 atangin 5 400 lut sengin 6 atang khan zo mi theina kha om to ve tu zok zok tan po maro chu hei 3 ko wada ve le tlak mai tlanan amaro chu Tekawka tan po hian in off theina chan som tat me ko lu tu ka lut tha maro chu 4 per na lut tu ka kan sei to cue ball khi chok abal thina chok kai tam hianin cue ball control te har thina wang hianin referee ne na hianin ti fight tir thei thina nia chu danin aphalani
khá chú valut lo ho ang rang e karin ain maro chu tlan na tan khian in na da sam lu tuk lo maro chu tlan hi a thiam ti soi bizo chu na thiam pul thiam ti soi kha ni ve a an ni pani hi kha ka ti kha nine chu varanda thave nine lu zok zok khi chakha ni ta mai sia try do ne beisei lo dan deuh na ti angi lem le o te ko ka tan khian le 7 set nan pool na ve kha chu 7 kimi de la khian atum chu ni mela ma ro chu atum angin akal talo ni mela ama ro chu lakat phathawe te khianin 7 lu tani to chuanin 8 chu alai tha to lu tuk ringot ti ve le khau mai alang tlatan har lowin ka sia 7 khima 7 bol khi har lowa alu tani chuanin 8 tatangin 9 tlan thak tir khi angle zau lam zong pan har to lo ni uluk to la mai deciding frame ania nine lu zok zok chakha ni to mai sia an film kur don to sia avan thate re kha chu tlanatan chuanin bel chunga sa ni ta tek tlana Laltlansanga lunglei achake khovel pum hua pa tractor tha le shal member Mahindra tractor swan Mizoram dealer anei ve le ta an tractor le man ro sang sang te hi agriculture department hnuaia subsidy in kut na thok tu te pek chhwa thin ani Mahindra tractors by Zonun enterprise